an chung kwa vacation hlim takan man lain thliarkar pakhat an hmu fuwa an lu chil chuan thilmak tak tak an tong tamai tu mala chu chanchuak turin anon kal thei si lo kelvina nupuile afapa te chuan an cholman tumna mun coastal country him takin an thlenga tuipui kamti taka thliarkar tam taka omnualin chungzinga then kha chu tu mala tlo po ngai lo ten ni hloma company lian taka atho na ten an chung ko vacation man na toran tum sak vek wangin he hmuna hian phur takin anupuile afapa hi shwai ani mi then kha the hmuna cholmang te chuan motorbike manga tuipuya han theuleu kwal lo chu awi oman ti thin ema wangin kelvina chu ho turin achuak ngala ma se ho chwa vek alo ni to kelvina chuan achung te nena chu mun explore chu chak thu soin ho theidan sham zongin anor luita ka chuan chupa chuan private motorboat nei poisa choya hotir thei anom thua shil nge nge a chupa mutur chuan kalvina chu akal tlangala darkar tlem te chung manchoi ho lo phal saka ma se anti nge nge thin kelvina id card te ro chu lak sak do lo thung long chu khal chuakin anupuile afapa ti nen toipuya chuan in khal chuak ta a nuaman ti in mitina amu thei chinjong tui film le fai tak in phardoi te chu ro puiti takin an en pa zela wawkama tanga an laviau to tia chuan kelvina nupuila ra chuan khwatlai mai don ti in let le arota kelvina in her tur chuan an maloka thliar kar lian vaklo achan chin ala shat ngai mi alo chu mu fu ta a tlo china chak wangin lara rot na chu zom lovin thliar kar lam chu panta zoka chu thliar kar an thlen chuan tu main an la to ngai lo ti le chulaya mishing kalma saber chon ni ti anin shangal thoya phur takin ankal kwal vela mase chulai muna chuan ei themo tuin tu re reng omlo ti an che thoi bok wawkam lama le tan tum chuan an long cho nung thei ta re reng lo maya tinun tum chuan kelvina chuan a hrui chu an pot chau chawa mase atui tam hle ma se long chu nun tum om point thom chete po achwa ei lo khwa lo tlai ta athim tran meu chuan kelvina chu amangang rutan viau to a kelvina chuan anu puibula chuan chu zan chu anom na hmuna chuan an man mai anga email thu soin chuti ruala long chu an chwa theinom chunani wangin siam dan kong an zona ngai tho shil tela han hleulet mai don se anom na chu waw kama tangin alla to hlia mishing chakna a in hleu kai chu thil zuam omani box si lo kelvina chuan anu puile fapa chu ena chu thliar kar chat ngai lawa chuan an tang ta der mai ti chu pom thiam ta atuk jing alo ni chuan kelvina chuan long engine chu siam that tumin abeile ta charchara ma se engma chuan omzia nei lo lara chuan apasal chu thamwana tum viau thin na a an pani chuan asiam tha theidon lo ti an che ve ve si an phone an ken lo wangin tu man call thei box si lo ma se ral lataka long kelvina chuan amu fu ta a an chung kwa chuan thei to paringin chu long chu anau tran ta a ma se tuipui phone ri chuan an o chu hlia khu ne ema wangin long chu kal liam le ta a hetia huna hian mithiam te chuan tran puina ko dan turan soya mi then kha chuan fair gan hi a thabiran ngaya ma se chhun kho enga chuan engma tangkai na tak tak anei lo chu ai ma atangkai chu triangle shape in mun thuma mei chema thingle na te hal khok chia ma tha an ti ni mei kho chu chhun kho enga po mu ol sam bokani triangle fire hi international distress signal nia ngai ani shim boka hemi ba ka hian lunge mo thil sakhat manga SOS ti emo help ti lian takazia emo rem kho ma tha anti bok chin kelvina te chu chole tui thiang lim in tur nei lawa nom reng wangin ni asa thabok sia an chau tan ti der mai ni ni chong chu thliar kara chuan an tang ta dera ma se an malam hun chu a hu phur om tol mai kelvina chuan a chung te chu be seina siam saktum shamin longdang alo kalle mai rin tho shil china ma se long pakhat an mu ba kha chu long ron lang shim ala omle lawani zanlam chun mu thei maya ma se tuk zingan har chuan an fapa chu alo dam lo na salhia lara po chu chawin dam doya momo tak je toni kelvina chuan achung ko chan himna tan anupuile afapa chu longchunga dain longchu akarkal ta top mia ni lo tlang san chuan ni sa a achung te bula chuan atlu thlata nok an pathum chuan an thi mai hlom to hle ni
hun engama chen nuwa Kelvin chu lo thang hara ama loka longchu a muthwai bok theito paringin au chiama atira chuan anon muloi moti a ma sen lampanin longchu roin herle ta hlo mai sangaman tu chuan Kelvin lam chu hoin abana vai lo lawa Kelvin chuan thliar kar dang pakhat bula anomani ti a thwai chu sangaman tu chuan Kelvin chu pui zungzungin alonga chuan in suan luta engtia tuipuya tang themai nge ni ti azot nga zungzung bok Kelvin chuan doctor ani thole an chung ko a vacation manglai an ni thote an longa chiat wanga an tan dan te chu shila doctor ti thumala lam ri chia chu sangaman to mitmenga chuan ver therna mu thei Kelvin chu miau satakani ringin achan himwangin enge lomanata na pek don ti azota Kelvin chuan poisa pek atiama ma se chu pa chu alung oi melo bona ni om takin lara chu tina tum ni om tak tena oma Kelvin chuan a poisa pek khwam zat ai tam a pek tor thua soile a ma se chu pa chuan $1 million khatlai phut tatlat mai Kelvin chuan chu tiang za za pek tor anei ho lo ti chu shilfia tum nyala ma se chu pa chuan nei turin kong dap turin a shila anei theilo chuan anu puile a fapa te chuan an tor tor thuina vauzuya anu puile afa pachan himnan remti ni om takin Kelvin chu oma sangaman tu chuan longkarna in Kelvin luwa chuan ahlap thuai mai ni khoshelovina omzuya Kelvin lo thanghar chu sangaman na longa chuan anu puile afapa te tel lovina lo oma sangaman tu chuan anu puile afapa chu poisa pek ma lo chuan khoi thlar kar bera nge ada ti asia chuangai lo tur thoshil ngala chulai muna chuan thlar kar tam tak awm wangin chu sangaman tu thangkama chuan a ok ti Kelvin chuan ain shethiama du thang the ni lo ti in shain thoi tak chuan a om ta phota chu sangaman tu chuan khopakhata shwain poisa zonga mi kol kwal tur chuan atiluya an chung tele thian te chu afapa le anu pui chan himna tur ti in poisa chu dil kwal ta a thian te chuan adin mun shethiamin account a million chuang fe non transfer hlomta a thoveng hokin Kelvin chuan chu poisa chuan anu puile afapa chan him thei ain be sei mai ba ka chu sangaman tu ni na chu chui chwa ain be seya chu sangaman tu chuan poisa chu midang account a transfer turinati a poisa transfer zo chuan Kelvin chungte omna chu shil turani to a Kelvin chu longte reute pakhat engine room a kalkhumin longdangin ama chuan akal tur thole ama chu zui turinati a anu puite omna thlar karan thlenvele akongka chu hon sakatiam bok Kelvin an chu pa long azui zelai chuan chu pa chu ding thutin feizum takala a Kelvin long chu apil thut theina turin a chhun cheta mokmuka athurwal pui pakhat chuan anin rem siamanga poisa pek vek to wangin chu tianga ti chu thil tha ni lo ti in dana lo tuma ma se miswal Kelvin tha tum tu chuan anhiala Kelvin tan chuan ti the engma omlo atan na long chunga toilut le along pil mek chu hlim takin ama bum tupa chuan a ena wani thlak takin longa pil chuan Kelvin chuan tukverti chhiat thei amu fu ta hlo a chuak thei ta hlowa tuipuya chuan ain hleu kwal topa chuti lai chuan long pakhat local fu in a ron mu a an longa him takin anom tirta a Kelvin chuan coast guard te bula chuan an tan dana tanga thil thlendan chu a report veka sangaman tupa khan anu puile afapa te chu khoi thliar kar emo bera ala shen be thu te a shil nu chuan police te chuan zong tura atuk jing lama che chwa an rela ma sen thurela chuan Kelvin chu alom lo hle ni huna kalyam zela chu chu awiyom thule anu puite omna she thei tur chuan sangaman tu kha man masak phot atul thu chu tlang takina soi chuaka ma se police te chuan Kelvin chuan do ta soyani rin nan la nei wangin zonna chu tuk jing lama tho tran turin an titlu ta thawani police lam chuan an ngai thu tak lem lo ti mu chuan cyber cafe lama Kelvin chu kala chulai thliar kar mun sang sang chu global map atanga zir chiangin anu puite om theina ni om tur chu azir chianga ma se thliar kar tam ema wang chuan angai na shelovina ril ru buai hlia achung te chu chan man don taknya lin ain shiani police officer pakhat chu kalchilin sangaman tu kha man tur chuan anor lui le ta a sanga zorna muna kala rota chuta chuan a sangaman te shal tura omaringani ma se police officer chuan anu puile afapa zon chwa chu thilpoi mo berani ti in sangaman tu zon chwa chu thilpoi mo ani lo tia shilin Kelvin chu lo nial tlata Kelvin tumru nai ro andang theilo ama chuan sanga zorna muna chuan wakala chulai muna omte chu ama bum tu omang azo kwal ngial nu po chuan tu ma chuan an lo shelowa
beidong le chaw takin taxi mangin an thlenna hotel lama le tatum ta a chuan man puisa pitur chuan driver bana ser om sangaman tupa bana serang chia chia chu mufu a ser nei dana zo chuan sanga in aliamna ni thule city hospital a an thui sak thu driver chuan a shila kelvin a chu dam doina chuan a kaltlang vele ngala aliam nei chu meiche doctor lo om chuan a enkol saka chuti pa chuan anupuile fa pa shen be an ni thule khyar karan da na ashiat lo thu chu shila doctor chuan adin mun chu shithiamin chu sanghaman to chu an patient record atangin arukina entira ma se thlala ka tel lo wangin khapa sanjong le rizong ni omang chuan a thliar sanga an address chu a chin chia hloma in pakhata lu funa chuan nutling lo om chuan ruk roi moti in alo tong le chiama ma se banga thlak in tar kevin a chuan a mu fu ta hlo mai ama bum tu pa ngei mai le along number chu chiang takin alo in tara kelvin a chuan tha alangal chuti lai chuan sanghaman tupa chu ron lut hlol kelvin a chuan anupuile a fapa da na chu lo zot ngala ma se chupa chuan athil ti swal thupnan kelvin a thu soyom zia chu shelo der tlata chana mu ngei tumin kelvin a chuan thinrim takin aswal ta mia chutian in bobe boilai chuan chupa nupui chuan feisilain kelvin a chu aron tin ta tlat mai in venan kelvin a chuan rang takin an fanu chu pombet thuta miswal pa chuan a feisilai ken chu a thla man si a fanu le kelvin a chuan hliam an tuar pha ta ni anin swa zui le ngala ma se thisena chhuana satwangin kelvin a chaw chu ni khoshe lovina omzuya alo than har chuan hospital a lo om ring to akut chu shen be ni in police officer chuan aron pan hnai ngal wata sangaman tu in chunga thil thlendan kha police lam chuan an lo shevek to kelvin a thiam lawa an ngai mi abok thinrim takin police officer chuan anupuile fapa chu ama nge in thliar kara thukru in athata sanghaman tu chunga chung thila mo phurtua chuan pu in witness omlo na turin sanghaman tu chu tha atum zuya kelvin a chun pu ta a police lam chuan anupuile fapa zonan tum chu an thul thu soin jela kumtam tak atan tur thu kelvin a chun chila kelvin a chuan abul nai mi silai phoi sak thutin police ho chu a handcuff phel turin awawa thimjinga chuan a bibo theita shamani longlam association a kelvin a chu kala long number Hmang khan sanghaman tupa thurwal puitu te azot kwala ma se ni chuan chu tiang record engman nei lo thun lo shila beidong le kongbo takin kelvin a chu kongsira a thutop ama a patling kol manga mu chuan American embassy a chhuaka kol ngal thoin andin mun chu shilfia sanghaman tupa in apat nara kol na chui sakturin angena embassy lam chuan an lo ngai poi mo hlia an chui zui tir tangala police officer khan kelvin a nu chu alo chui vezel bok kelvin a chuan an chung ko bum tu partner number chu dila ma se embassy lam chuan a phone a switch off tlat thu in an lo chang ta tlat mai kelvin a chu beidong le ta hle mai police officer laka bi ruk shi na tan ba sa achuang kwala anupuile afapa chu muto ngai lo tora in ngain riruna le lungai takina oma chuti lai tak chuan bas nung lama sanghaman tupa thurwal puipa lo thureng chu mu fu ta hlol mai alam pan chuan a phengala ma se chu tlangwal chu bas nung lama tanga zuang chhuakin atlan chizuya aliam torwangin kelvin a chuan adu anga chakina umzui theisi lo atinat lo tur thu tiamin anupuile afapa omna shil turin angen ta top maya chupa chuan kelvin a chuan do ta soilo nia shain achang tur chia chu trakhian aron su thwai mai kelvin a chuan buai pui zui ngal watin ani chuan map alo pe a anupuite omna thlar kar chu aron kok ta a liam tua traka alan chopui nu chuan ati tur hri chiangin chulam pan chuan akal zui ngala longchol na lam chu pan ta a ma se ho na tur poisa nei to si lo ma se ing main dal tir chu tumlo anupuile afapa nun na chu akutain ngati shain long om theyang ang chu dap chhuwa vek atumani top asilai phor chhuakin vanlam hoina met puaka abula tourist long oma chuan a chuang ngal mak mai atui thun khatin a khol control dan te en fel zung zung nu chuan phurna le zamna nen anupuite ta na nia sha thyar ka lampan chuan in khal chuak ta a tourist ho khan police lam an lo sha tirman wangin kelvin a chu anon umzui thwaya an silai mu laka him tumin kelvin a chu abirule china longchunga chuan hniam te te a thuin lauthong tak chung chuan malama panzela police ho laka chuan thilti swal tu nia ngai theni ti po in sia ma se thilti engkim chu swal wang ni lawa atul wanga ti ani jok wangin huai sen takin atum hlen tumin akal chhun zom zela
an boruak buai noi ma sila silai chu police lam hoin atin ngai lawa an mani ti na ta tumlo zia signal nan amang jok thin ma se ol sam takin an kalsan don lo ti sia a longchuan engine chak tak pani nei ti hri chuakin a engine pani na chu ti sang vele a longchu chak le zwalin ain kho phea police lam chuan an phathei tame ulo akal tumna thliar kar lampan chuan ding takin longchu khal chhun zoma launa le be seina ne na khatin na thlen phei chuan awmna chu uluk takin en kwala ni sanhuaya chuan awa muta anupui chu chawin ading thei to lo afapa phei chu chet po che thei to lo anupui lo ladam chu thoveng huai meya ma se fapa dani ro chuan ati hlau thong le thung ching chiropina fapa chu amingina ko chiam chiama amit tui dangin afapa ti hartum chuan thei to pina beya asiat na thiam na le fin na zong som khomin man mo tak film khur tak si chuan afapa chu ti har le tumina be trawa ama a afapa mobile mai chu omlo turangan ngai to chuan amangang le zwal achung ko dam kho chwa na tur chu akuta in nghat tak meu ti shain thei to pa chwa chun zoma chatuanang hian a rei nia sha in chu hun rei lo te chung chuan be seina nen thei top tak meu a chwa nu chuan afapa chu aron khu chuak ta khera thok aron la ta hok mai kelvin a chu thohok a ha dam ta hwai ma se ni ngomosa chung chole tuin turtel lawa chumunan lo omwang chuan an taksa chaw to hle maya muang changin an longa an no fa chuan an hlang kaya afapa chu dim taka long chunga la lutina buai puya anu pui jok phei chu ataksa ti chi thei to lo a chaw to lu tuk chu ala thotrok ani deu top to anu pui chu man mo taka han chet pui bor ngam ani to lo ake rotlia ka apuma hlia ma tuar bok muang chang le film khur takin longlama chuan apom phei vele ta a ma se ni po chu chaw to ema wangin a taksa chuan anu pui chu apom zo thathum to bik lo a taksa zoi thutin a thing thin hoka a chung kwa chan chwa adu na le amang an na te an thema yang te hlo na te chuan bo betin atan chuan arit tham em mani kelvin a po chu chelhei theilo le kalzui theilo khopina mu top meya chu thlar kara chuan an chung kwa chuan an boral mei don ni ina sia a be seina re renga nei to lo atak sati shol tin te chu anna chuak vek ni na sia a achakna nei zong te chu anral ta vekin a shebok chutia beidon na ina airal meidon lai tak chuan helicopter thlok ri a sheta a anlo be sei chin an chung ko chanhim to tur helicopter an lampana lo thlok mek chu an mutani kelvina longman kha an chui zui zela lo ni a kelvina titana chatuan ang mai re nuwa chuan anon zong mutani hadam huai oilo boxi le lomna ti chuan kelvina chu khata zoitakina meng troka an lampana helicopter lo nai zel mu chuan afapa le anupui te chu an him thei don ti be seina chuan khata ni enga moza chung chotel lo tuin tur nei boxi lo tuipui chia mu torom na huna tang len to tora anin ngei nuwa chan chwa an ni ta ani police lampoin kelvina chu an lo rin hlel ngot wanga an ti dik lo zian thrive to nge yang le chu huna tanga chan chwa chu ni in dam thatakin en kol zom ni ma sela an chi om tot na le an beidon na te mang an na te an thil ton zong ero serlian takangin dam chungin a om reng to thung don ani